Tun tum chu Mizoram hmun danga sava thla ka lak te rawn pho chhuah ka rilruk laiin Phawngpui lam bawk hawi leh tulin ka hre ta deuh va, a chhan pawh Phawngpui tih te Far Park tih te kan lam dan dik tawk lo leh lam dan chi hrang awm thei te a dik ber ni a hriat rawn pho lan a tul a hriatna ka nei ta deuh va, chuvang chuan Phawngpui lama sava thla kan lak hmuhnawm tak tak te nen ka rawn pho lang leh ta zawk dawn a ni. Hmanah khanin Far Park tih khan ka sawi a, amaherawh chu a dik lo ve tih khanin a dik zawk nia an hriat min rawn hrilh a tichuan kei pawh chuanin Far Park tiin kan lam a, amaherawh chu chu pawh chu a dik lo ve rawn ti mi engemaw zat an awm leh a, chutianga lam rik dan thluk dan inang lo chi thum lai mai kan hriat takah chuan Tu nge a dik hria ang tiin a hre tur deuh a ka rin te kan be kual ve nasa khawp mai a. A tawpah saw lam lawngtlai lama thu leh hla lama an miril leh hre deuha an ngaih Pu LZ Ringlawt ina a sawi kha a pawm chi deuh bera rinna ka nei ta a. Pu LZ Ringlawt a sawi dan chuan. Far Park ti a lam tur a ni e a ti a, chumi awmzia pawh Far mal din tihna a ni a, tin Far mal din tih a lo chhuahna pawh hmanlaiin Phawngpui tlang huai leh Chiriang tlang Parama rama mi chumi huai te chu an fate an inneih a, chumi an inneih present atan chuan Phawngpui tlangin Hauhuk nupa a pe a, Chiriang tlanga miin far kung pakhat a pe thung a, chuti chuanin Phawngpuiah khianin far pakhat a ding thin a, chumi vang chuan Far Park tih a ni e a ti a, chu chu kan pawm dan turah ngai ta ila. Pu LZ Ringlawt a sawi danin Phawngpui kan tih mai pawh hi kan lo lam dik chuang lo niin a lang a. Amaherawh chu chumi kan sawi thui hmain sava thla te i lo thlir hmasa phawt teh ang. Hei hi va zawng tiin an sawi a, va hnang hlai chi dangte nen hianin an rawng leh an hmui te a inang viau va. Sap ho hi chuan va hnang hlai kan tih ang chi pawh hi hming hrang hrang an vuah hrang thin a, tuna mi ang hi sap chuanin kan ziah ang hianin black throated parrot bill an ti a. Mizo chuanin va zawng kan ti mai a nih hmel e. Ngalva pual hi Mizoramah hianin chi hrang hrang kan nei ve a, an hmui pian dan te, an lu tial dan te, an awm tial dan te, an hmui rawng te chi hrang hrang kan nei ve a. A sap hming ka han tarlan pawh khi internet lamah te ngalva pual chi hrang hrang an tarlan te enin khi khi ni bera ka hriat a ni a, ngalva pual awm tial a Mizo tawng chuan kan ti thei mai ang a. Hetia an sap hming han tarlan thin hi a pawimawh riauhin ka hre thin a, Mizo te hi tiang sava leh nungcha chanchin zirna lamah te kan la san lutuk lo avang hianin an chanchin han hriat belh duh pawh hian a Mizo hmingin han zawng dawn ila zawn hmuh tur hi a awm thin lo va. Amaherawh chu an sap hming ten han zawng ila chuanin Google velah hi chuan hmuh tur a lo awm teuh tawh thin a. Chuvang chuan an chanchin an ziah te lo chhiar zau duh tan leh keimahni ngei pawhina kan sawi te hi kan hre dik em tih te pawh lo hre duh tan pawh hetia an sap hming han dah tel hian an chanchin zau zawk kan lo thlir a kan lo hriat theih nan hian ka dah tel hram hram thin a, tuna a sap hming ka dah hi ka dah fuh chiah em tih erawh chu ka chiang lutuk ngam lo va, a ni ber nia ka hriat ka rawn tarlan chu a ni. Thlamawi kan tih thin, Saivate kan tih bawk thin te hi an mawi reuh khawp mai a, sava lian an ni lo va, chawng zawng tiat er awr chauh an ni ang tih tur hi an ni a, an meite hi mahse a sei ve deuh reuh a, an mawi thin reuh khawp mai. Mizoramah hi chuanin hmun sang lampang deuhah hian an awm bik niin a lang. Nichina kan sawi phawngpui kan tih tak ber mai. Thenkhat chuanin phawngpui te pawh kan lo ti mai thei a, hemi kan lam rik dan pawh hi a lo dik tawk lo niin a lang a. Mizo tawnga phawng awm si lo hianin phawngpui tlang kan nei tlat mai pawh hi mak tak mai a ni a. Kan hriat angin phawngpui hi Mizoram chhim lam Lairam huam chhunga awm a ni a. Lai tawng chuan khimi tlang khi phawngpi an ti thin a, chumi awmzia chu phul hmun pui tihna ang a ni ber awm e. Pi chu pui tihna a ni a, phawng chu phul hmun tihna a ni ber a. Phawngpui kan tih hianin Lai tawng dik pawh ni lo, Mizo tawng dik pawh ni lovin a hming kan vuah tihna a lo ni a. Phawngpui tiin sawi ni ila chuanin Lai tawng leh Mizo tawng kaihkawpin phul hmunpui tihna a lo ni thei a. Chuvangin kan rama tlang sang ber mai leh hmun pawimawh tak mai Mizoram awm chhunga awm tur si hi a hming awmze nei vak lo kan put tir hi a fel lo khawpin ka hria a. Hnam dangte pawh hianin tuna kan koh ang phawngpui tih hi a awmzia min zawt dawn ta sela sawi fiah a har dawn khawp mai a, chuvang chuan hming awmze nei phawngpui tih tal a kan lam hi a pawimawh khawpin ka hria. Thal tui van lai hi chuanin sava te nungcha te pawh hianin tui awmna hi an hre theihin an bawm duh khawp mai a, tuna a thla kan lakna hmun pawh hi far park tuikhur bul lawk a ni a, an rawn bawm ve nasa thin khawp mai. An hming han ziak tur hianin rang deuh deuh hian chi hrang hrang te reuh te te hi an rawn thlawk lut reng a, chuvang chuan an hming ziah hleih theih leh sawi hleih theih pawh a ni lo va, a then te hi chu tawi thiama arpa mei hring kan tih ang chi te tin a then phei hi chuan mizo hming pawh an nei lo va. Hemi Mizo hming nei lo pakhat phei hi chu Mizoramah pawh hian hmuh tur an tam lo khawp mai a. A sap hmingah chuanin Chestnut tailed minla a ni a, hei hi Mizoramah pawh an vang ang reng reuh khawp mai. Hetia tui an rawn tlan leh an rawn inbual harh vel hi hmun danga an che ai hianin an che hi a rang zawk a, an rawn far lut nelh nelh mai a, chiang taka an thla lo lak hman pawh hi a har khawp mai. Pathian zarah kan dam anga, kan rama nungcha chi hrang hrang te ramhnuaia an che tla lai video te la rawn dah chhoh zel kan tum dan a ni a. Ka channel hi la subscribe lo te pawh khan khawngaih taka min lo subscribe sak turin leh tin a theih phei chuanin a theih ang anga min lo share kual sak tur pawhin ka rawn ngen nawn leh che u a ni e.